cái lẽ ngay là tụi ta chỉ bị cái book với cái chữ giờ nãy chuan thôn thu thar cái ngay là họ vanga detective ZÈMA thì anh đó na detective ZÈMA hi thôn thu đăng tên này in kalthelin cái chú dễ kan tu manga in long ngay là zeldonia crime lampang nu chui lampang khác kan ngay là chắc đều loma vangin detective ZÈMA hi kan han ti thar do na nia detective ZÈMA ba ka him pasal tha te lal nu thu le la te le tha sang te pok an la ti chuak zel bokanga zaina voi khatna tan tun huna avoi khatna tan detective ZÈMA kan ngai thla ho don ani tu nei lo ngai thla hawang u detective ZÈMA the black Thirbel episode 1 zandariat le minute sari le second som pariat ania ruwa chu sur seng senga kholai po chu diak ban deuh chat mai chuti lai chuan vengmong lama in rel lai pakhata tang chuan mei chemang ang em maya min chan ru bachao help me min pui ru chan tlak kala ome kala dame kala thilovania cheiro min pui ra u vatin ti thom ron chuak roi thom chu mi then khat te chuan an ria reilo te a chu thom chu re le makin mei chi oro lo chuan ala matang chuan kabadi ti thom hi an hrele a thom chu re zuita tlangwal le pawalai tlom ngai te chuan khonwar te chu ovatin chu thom lo chuan alam chuan panta sanga thom lo chuan ani an hriat veng monga pukhum tira in rel lam chuan zuk khen chuan eng ma mu tur om lo in rel chu chung chan ve slap chun to ni in slap chun zo chin waya chuan an vai mystery chor salim ale anau te ri na thin buk te chu in zara ma se chung vai ho te chuan kholam an holai ani wang chuan tuna tak chuan om lo tlangwal te chuan in rel bulvel chu dap kual ngalin an khonwar chuan han chun kual zunga mak tak mai in chulai in rel thanglama chuan thi sen thar lam em mai hi alo luang hoka ma se mishing ruang emo thom emo cheje upo mu tura om haulo mak chuan ti in han auvel thina tu ma chon tu reng anom lo chutia beidong takanom lai chuan eng ma son na om chuang si lova abul vel chu dap kim to via wanin hriata wang chuan ho san taria atu khua lo war chuan a ma zana vengmong lama thil thleng chu mi te chun makti em chuan an soi hloma chuta thuthar pakhat ron om le in puzamoya fanu nula mel thatak mai sangte chuni zana thienten an birthday lomna an kal chuak alo la holova a thiente point tu mana omna chin an shelo chu thu chun khuwa chu khat le ta jing choi khama chuan information mai ka tang chuan thu an ron puang ta a hello khotlang tang mi puite hriat tur thu poi mo kan han puang a nge nula sang lo moi mi pu zamoya fanu chu aum na chin hriat lovin a bowa wa adua piang tan zon thei ani ang alo mu emo mo lo char kan om chuan police station nai bera emo mo khotlang kang hruai tu te hne na hriat tir turin kan in nge na mit var man pe kan ni ang thu dang kan han puang a nge retailer number 2 a khonwar tu alo thleng a ala tur ten suadur le bong tu thote ke na ngai lo wanga ration card le poisa alang na tur dai ken jok tur ani khonwar tu la lo tur te tan a tra lak tur om don lo wa khonwar tu hi kan la lom lo ani chuan khotlang hruai tu ten mo an phur lawang chung tin ten mani uile arte khuwa khir theu turani yanga nga ui kholaya tla man nan omani chuan aman tu ina tal theyanga nga anei tu ten a battery bak eng ma an be sei thei lawang wang ti an ron puang ta soi khama chon tlangwal tlom ngai te chuan sang te zong tur chuan chuak ta sanga
Mastea tu ma chuan sang te mel reng chuan mulo a thian ten han zo lain zandar le minute li le second somni pasari vela anin lampanin ho thuan soya pukhum tira indela thoman hriat khadar le minute sari le second som pariat vel chi ani awangin orol an hriat kha sang te ba kani theilawang ti chumi puite ngai dan ani khotlangin ni sarian zon nu poan mu tak mai lo wang chuan ani riat na jingkara chuan information ron aw le ta a khotlang mi puite hriat tur kan han puang ange nula sang te chuni sari kan zon nuwa po kan mu lo awangin voina tang chuan a mu nei the ani yang tin an ron puang le ta ma sena satakin sang te chu zong ma se tu ma chuan an mulova pukhum tira in rel bula thi sen luang po luan to lo awangin are mi mai sia chu wangin mi te chuan sang te chu athi to anin ring fur mai chu tiang chu bo ruak ani ta ka wang chuan puzamoy te chung chuan mi ka atangan lo hriat to nu chui thiam detective ZÈMA panve mai chu thain an hreta a puzamoy le fa parin tluanga te chu detective ZÈMA dor tu chuan rang takin an chuak zui ve ta ngalani detective ZÈMA office an vathen chuan kongkalu chunga chuan detective ZÈMA kumsom thum pani son of laliana specialist in all kinds of meat chui dealers in hu and many more ti chulo in tar kulmaya office kong khar chun han ki kar nu chuan office chunga tang chuan lu tura phalna an mu office chunga tang chuan lu tura phalna an mu nu chuan in chunga chuan in zui lu ta office chung chu azim le maya banga book shelf fa chuan pol thum zirlai health education bu old course le pol nga zirlai hindi bu old course bu atop lam tla to ba ka thosi ka dan ti bu hi lo in rema chumi hnuaya chuan filter chuak lui aluminium a chungzok om to lo a her honna lampanga tanga tuipo chhun top ngai le steel no alawin chop boka kil khata chuan wai me thuthleng tongtrol to takhi ain hung soi ve liaya kongkhar ep chi a chuan dokan in hungin dokan chunga chuan glopia in hunga ma se chu glopa po chuan mongolia ram chawa om to a abak chu tlavek to ani dokan hnunga chuan mi pakhat hi revolving chair ver thei to lawa chuna lo thu on dia chumi chun puzamoy te pa fa chu lo en kalmai puzamoy chun detective ZÈMA muan du thu te han soya chuta chu pa chu lo ding chukin detective ZèMA ani thu te chu ron soita a detective ZèMA chu patereu te dulkir deuh lin len le hanglam deuh samkir chiat mai le nar bong deuh narwang deuh hak mai hi ania amit meng chu afia hle a amazon puzamoy te pa fa han mel chuan engkim mai chu mutlang vek mai ni hena hriata chuta chu pa chuan puzamoy churan chibain puzamoy ta chungai sakom lo fe yena ipte tang chuan first start here on phora an tran kaya an paktal tala asiwang wang nu chuna mai khu chun nar khu chu lat lata Mastea mak taki main mezial khu chu nar ko le lampang tang chau chuna chuaka puzamoy chu nar ko le lam chu nap khirlian takina no ani chu ring ngal mai boka chu wanga nar ko le lam chaw tanga khu chu ani chu ring chuta detective ZèMA chu ron tong chuakin taxi tong to lamai non chuang ani mo antia puzamoy te pa fa chun makan ti hle mai chuta puzamoy chuan engtin nge hriat ti ten zota detective ZèMA chuan kha ifa pa kha chu taksa kha hul phianga nang chui taksa veilam I korban te kha hnong dewa chu choni fa pa nen hen taxi ai non chuanga ifa pa chu alut masa nang chulut nunungin tuk verbulai thuwa ruaron mi senga chuan I chuan na taxi nung tuk verdar thalang chu abdu viau mala I chuan na taxi chu atron to ema vaini up theilawa ruwa chuan the hu deuh liam che ni ti na changa chumi de chuan anron kal chan berte azot zui tat zata puzamoy te pa fa chuan detective ZèMA fin zian che chun makan tinge mai chuta an kal chan ten han hril nu chuan detective ZèMA chu khisaka atuk zinga puzamoy te boina chui tura in tiam nu chuan puzamoy te pa fa chun an ho santa an chuan nu chuan detective ZèMA chu chera chuan thuin ngai tu awanga ron nui chuak hakin akut tang chun el ri faka a mela chuna phurani ti chu hriat theingal reng ani abula barma ufar chu onin a hladu mai imozabin laf tila chuan playa athunona te chuan imozabin laf tin alo sakpui ara amai mi ching diar boka tikhan bung khatna
episode khat na chu lo top le ta a rem chang masabera episode ni na detective ZÈMA the black Thirbel episode ni na kan ngai thla ho le don nia